Khawvel puma boxing ngainatuten an theihnghilh ngai tawh loh tur Ukraine pasaltha unau pahnihte chanchin kan sawi dawn a. Chung unau pahnihte chu tu dang ni loin Klitschko te unau Vitali Klitschko leh Vladimir Klitschko te kha an ni. An hun laia kum sawm chuang ngawt boxing khawvela rorel thei kha an ni a, ring chhunga an unau hnihin midang an hnek zat belh khawm phei chuan heavyweight title Tum 40 chuanga hnehna chang fai vek thei an nih mai bakah tum za pakua inhneka chak fai vek thei an ni. Boxing khelh chhunga tum sarih chauh tlawm nei vawi 94 zet an tumpuite knock out thei an ni a. Chutiang khawpa ropui hmeichhe pakhat hrin unauin boxing khawvela ro an han rel thin kha chu a ropuiin khawvel boxing history ah hian tu fate mah hian an rawn khum leh a rinawm tawh kher awm lo e. Klitschko te unaua a upa zawk fit ruk leh inchi sarih zet a sang Vitali Klitschko phei kha chu a boxing career ah knock out chu sawi loh hnek tluk pawh a la tawng lo a ni a, hnek tluk a la ni lo tia kan han sawi kher na chhan chu tun hnua heavyweight huang ropui ber anga ngaih Tyson Fury te pawh hnek tluk lo tawk tawh an ni a, a boxing record a knock out tu chu sawi loh hnek tluk pawh la tawng lo nih hrim hrim chu a ropui dangdai viau a ni. Ukrainian pasal tha te unau hi an hun lai ro ro kha chuan an kawng dal zo tu an awm lo a tih theih hial awm e. A u Vitali Klitschko chuan an chakna thuruk ti hian a sawi a, pakhat zawk zawkin fight kan hmachhawn dawn apiang deuh tho khan ring bulah kan inṭawi awm tawn ve ve a, chu chuan kan tumpuite lakah thil harsa a thlen ta ṭhin. Fighter pakhat chauh ring chhungah beih ni mah se an tumpuite tan chuan mi pahnih fight kawp ziah ang an nih thin thu a sawi. An vanglaia an han chak vung chhoh lai tak tak phei kha chuan ring chhunga an unau inhnek hmu chak tu tam tak awmin sum pawh tam tham tak offer thin an ni. Chutianga an unau insual hmu chak mipui tam tak vang chuan sum tam takin thlem thin ni mah se an hringtunuin vawi khat mah an unau insual lo tura a hrilh thinna chu an zawm em em thung a. Vitali nau Vladimir Klitschko chuan eng anga sum leh pai tam billion dollar pawhin min sawm mah se ka nuin insual ngai lo tura min hrilh thu hi ka hnial thei lo a ni tiin zah takin a u nena insual ngai lo tura hrilh thintu a nu chungchang chu a sawi nghe nghe. Klitschko te unau hi Ukraine mi leh sa an ni a, an seilenna Ukraine hi tun hma chuan Soviet Union hnuaia ram bial pakhat niin tun hnuah chuan independent ram mung khat a lo ni ta a ni. Klitschko te unau hi Ukraine piang Ukraine seilian an ni kan tih deuh kha. An pa hi Soviet hun laia colonel niin Air Force ah a thawk thin a. Chernobyl a nuclear reactor a kan tum khan Klitschko te pa leh sipai dam tam tak te chu Chernobyl a kang mai chhuahna hmuna thenfaina te thawkin an buai hle a ni. Chernobyl a nuclear reactor kangna atanga mel 60 a hla Klitschko te chenna chu a awm a, naupang te an nih laiin a nghe nghe. Nuclear reactor kang vanga boruaka radiation leng vel chu a hlawhawm em em a, Klitschko te unau awmna khua a mipui tam tak te pawh thlawhna leh motor hmanga hmun him zawka sawn chhuah an ni. Helai thu hi tlem han belh lawk ila, Chernobyl a nuclear reactor kang vang chuan boruakah radioactive zunzam chu leng kual vak a, chu chuan an chheh vel hmun la tak thlengin boruakah hlawm siamin a lo hiptu mi tam tak chuan an thih phah a ni. He boruaka leng radiation hi a thirah chuan luna luak leh pum lama insawisena ten a lang chhuak thin a, a hnuah nasa takin an vun te rawn kangin Chumi hnuah an vun tuamtu bo vek khawpa nasain an ruh lang rawt khawpin an taksa te chu a rawn chhe leh thin. Kum tam tak lem hnuah pawh chu radiation zun zamina a nghawng chhoh zel avanga nunna chan ta chu mi tam tak an ni. Klitschko te pa pawh hi chhiatna thlen tirh lamah him mah se a hnuah radiation zun zamin a thlen cancer vangin a boral ve leh a ni. Klitschko te unaua a upa zawk Vitali Klitschko hi insual tur hrim hrim a lo piang emaw tih mai turin a career ah a record a nei tha em em a, a nau aiin kum nga laiin a upa a ni. Boxing thiam tak ni mah se a hun hma lamah chuan karate leh kickboxing khel thin a ni thung. A tleirawl chhuah tirh a a kickboxing khelh laia a record pawh na mai lo tak a ni. Record tha tak niin vawi 34 khelhah vawi 32 chakin vawi hnih chiah chak loh a nei a ni. Vitali Klitschko chuan A rorelna kickboxing chu a bansan hnuah boxing lamah a insuan lut chho a, boxing a khelh chhoh tirh tum 25 zet chu a tumpuite hneh fai vekin a tumpuite chu a knock out fai vek a ni. Vladimir Klitschko erawh a u ang lo takin insual leh infiam lam tui nghal em em a ni lo thung. Tum khat chu ka u in boxing glove in min nek a, a na ka ti ngang mai, chung lamah arsi te ka hmu chuai chuai ni berin ka hria tiin a sawi a, a u in boxing khel turin a khawh hmuh chho a tih theih mai awm e. Mahse palian hrawl leh lian tak niin Vladimir pawh hi a chak hle a, boxing a hen khelh chhoh ve pawh chuan harsatna em em tawng lovin professional boxer a ni chho vat a, kum 1996 a lo inherh chhuah chuan Olympic-ah Ukraine tan gold medal a hnek chhuak nghe nghe. Klitschko te unau zinga upa zawk Vitali Klitschko kha a ropui ngang mai. Video tir lamah khan kan sawi tawh a, a boxing khelh chhung zawngin hnek tluk a la tawng miah lo a, a boxing record pawh hi na mai lo tak a ni. Vawi 45 inhnek a hmachhawnah a tumpui te vawi 41 knockout in vawi hnih chiah chak lo a nei a, chu pawh chu injury a neih vang te a ni hlawm. Chuti rualin a naupang zawk Vladimir Klitschko pawh kha a ropui a, englai mah a dah niam chi a ni hauh lo. Vawi 64 khelhah vawi 53 zet a tumpui te a knockout a, tum nga chiah chak lo a nei a ni. A boxing hun hnuhnung lamah Anthony Joshua leh Tyson Fury te a hneh lo a, an inhnek laia kum lama naupang zawk a hneh tak loh Anthony Joshua chuan Vladimir Klitschko a tumpui hma khan vawi 80 zet a zawnin knockout naiin a chak fai vek a, mahse Vladimir Klitschko a hneh atang chauh khan boxer ropuia a inngai a nih kha. Chutah Tyson Fury pawh khan Vladimir Klitschko a hneh hnu kha chuan boxing khawvela a tih tur ti zo thawkhatah a inngai miah mai a, kum engemaw ti chhung ruihtheih thil lamah a tlan phah hman a nih kha. Chutiang khawpa a tumpuite tana hneh chak awm Vladimir Klitschko ropuina kha englai maiin sawi nep chi a ni tawh kher awm lo e. Klitschko te unau hi boxing bakah Zirna lamah pawh an duai lo hle. An unau hian PhD degree nei ve vein Doctor Iron Fist leh Doctor Steel Hammer tih te pawh a koh thin an ni. Klitschko te unaua a naupang zawk Sports Science a PhD degree nei Vladimir Klitschko chuan boxing a chawlhsan hnuin Switzerland-ah college zirtir hna te a thawh chhunzawm a, boxing promotion company te a nei bawk. Boxing a chawlhsan hnuah tho chuan Vitali Klitschko pawh chu politics-ah lutin a tirah chuan Ukraine President advisor a ni thin a, sorkarna an siam hnuin Ukraine khawpui Kyiv-ah mayor atan thlantlin leh neiin tun thlengin he hna hi a la thawk a, election-ah vawi tam a tling nun a, mi tam takin a hnathawh a that zia hmuhin Ukraine mipuite chuan an ngaisang viau a, politics lamah pawh a ropuiin political party pakhat Ukrainian Democratic Alliance for Reform tih chu an din nghe nghe. Kum 2022 khan Russia-in Ukraine a run a, boxing ring chhunga an hma ding apiang tu dawl thin Klitschko unauten boxing chawlhsan tawh mah se an ram mipuite ruala hmachhawn dun tur an hma ding thar an rawn awm leh ta. Englai pawha u hnung zui turin awm ni thin Vladimir Klitschko pawn Ukraine Defence Force rawn zawmin an ram runtu Russia hmachhawn turin a hmatawngah a ding ve nghal a ni. Khawvel mi ropui leh lar an ni a, an ram tana an ding a ni tih an hriat rualin mi tam takin an interview a. Vladimir Klitschko chuan interview a neihnaah chuan ti hian a sawi a, Eng ral thuam leh eng sipai mahin Ukraine mipuite rilru hi an thunun ngai lo ang, hei hi kan ram leh kan in a ni tiin interview an neihnaah A nau Vladimir Klitschko thusawi hi a u Vitali chuan a rawn belh a, Englai mahin Russia sipaite hi kan hlau dawn lo. Hmachhawn turin englai pawhin kan inpeih reng e, kan ram mipuite leh kan ram tan kan thih thlengin kan ding reng dawn, tiin. Mizo ti zinga kan mi ropui leh hlaphuah thiam Kap hleian Zoram a hmangaih zia a puan chhuah nana a hla phuah Zoram ka ram tih hla chu a rawn hre pe ve chiah lo mahse Kap hleia rilru pu ni awm a mawiin khawvel boxing a mi ropui pahnih he Ukrainian pasal tha Klitschko te unau hian an pi pute serh Zoram chu hum tlat turin ke an pen thung. Millionaire an ni a, duh ni se khawvel khawimawlaiah nuam tawl thei an ni. Mahse chutiang a awm chu thlang loin an muanna ber thingthiang an ram Ukraine hum an thlang zawk a. Ukraine mipuite tan chuan hei lo liam up thlamuanpui tur pasal tha dik an awm tawh kher awm chuang lo e.